Myanmar-ah lei lal a tlawm dawn e, Zirsangkima. Khatia March ni 24 a YouTube-a a tlangzarh hnu daih LPS leh Zonet lamin Liberty for Myanmar an buatsaih hnu daihah Myanmar buaina chhungpui zing chuk a khawngaihna te an tlawm ve duh loh avanga huaisen a tihzia te leh Pathian zara beiseina nung a neihpui zia a phochhuahna hla Tang Fan Fan Myanmar tih music video kha YouTube lamah ka en ve tlai khaw hnu a, vawiina ka en nawn leh pawn ka hnuk chu la ulh thei a. Kan thenawm ram Myanmar buai chhoh dan te leh raltan mihring heti zah kan rama an rawn pem tak dan te, anmahni lo chhawm dawl a lo enkawl dan tura kan Assembly House a awm taka kan CM thusawi lam emaw sorkar laipui lam thu kan la dawn loh lam emaw sawi ka tum lo a, he hla Sailova hla thar ka hmuh dan hi rawn sawi ka tum ve mai a ni. Hetin bul an chen a, mittui far lai ka hmu, khawchhak nu mittui far, a ri chhuak zo tawh lo, chakna a nei tawh lo, tiin hla un leh hla rua engmah hmang loin bul a rawn chen a, tunlai hla phuahtute vanneihna em em pakhat nia ka hriat, a lem, image, video clip, en tel theihin a rawn sa a, min hip nghal zar mai. Ni loin Panasonic radio a ngaihthlak tur ni ta se, a ho ngawt ang. Mahse a chhunzawmna hi a hrei, a chan, a ram chhanin a fam ta e tia a rawn chhunzawmna hian thil pawimawh tak tak pahnih a rawn keng ta niin ka hre ve bek a. Pakhatna ah chuan poetry mitmeng a thlirin a middle rhyme fuhzia hi a ni. A hrei, a chan, a ram han tih hi a mawi a. A hla rem thiam zia a pholang chiang hle mai. A hma a hla raw nei lo. Poetic word awm lo lutuk kan tih pawh a rawn phet thlu zo vek thei hial a, tin a thluk a rem dan hi a sai lova em em mai a, mahse ka ti chal duh a, a hla hmasa ho zawng zawng kha hre lo der vek ta ila, heta a hla thu leh a thluk inmil em em a a rem thiamna hian Vanlalsailova hi zaithiam a nihna ai mah a, hla phuah thiam a nihna hi a pholang chiang hle in ka hria. Pahnihna ah chuan hnam hmangaihna, patriotism, a tarlang chiang hle. Ram hmangaihna avanga mahni ril a rah fa chuan ngam Peter chu le sawi thui ngai lovin kan ram buai chanchin hre phah chuan kan hre vek ang chu. Vanglai, a par mawi lai, a thliak lalkham lo khan a ram a run, a that mipui an ral tlan e. Kha Peter chah chhan hla thu ho te hmanga bul a rawn channa kha a chiang ta hle mai. A vang lai, a that lai, a par mawi lai tak chu lal la hrawt chak a rum Lalkham lo pa chuan a suat hmiah duh a, ama ram ngei pawh a run duh a, a mite pawh a sipai chakna hmangin an nunna pawh a zuah duh ta miah lo a nih chu mawle. Mipui chu thla barin a siam a, loh theih lovin raltlan an lo ni ta hial a ni. Mawi ka ti em em leh sai lova sai lohna ka tih fo chu a chang dut lehah hian a rawn pho lang leh a. Sing rual an au rual e, a an ti thiam leh tlat mai a, thulam, syllable, paruk leka rual a hman dan rual dan khi a thluk nen phei chuan na mai lo tak a ni. Chutah an au hla leh he hla a phuah chan pakhat ni a lang chu a ngial ang anin democracy tiin tih he hla ah hian a rawn hmang hmiah mai a, a scale leh syllable fel theih loh vang a nih pawh ka ring lo, an au hla ni miau hek le. A hman duhna chhan leh Mizo chunga a dah luih duhna chhana hi a au rualpui ve duh ni maiah ka ngai. Meithal nu a sur ta e, lei charan ruang ka hmu. He hla tlar hnih lek pawh hi Myanmar ram buai chanchin hre pachin zawng zawng leh mipui zalenna duha an au thawm hre pachin tana chahpui tham a tingin ka hria. Sipai ho nun rawn zia leh an mite pawh zah pah miah lo a, an meithal leh an laipui hmanga an kap duh te, lei chara ruang let reng bawlhsawmtu ni lo a, a kap hlumtu an han ni duh zawk te hi Balma mi kan tih thin te kha tunah chuan an ni tawh lo, kan mihringpui te an ni tih hmuhfiah a hrethiam pachin tan chuan chahpui hi a awm ve ta. Mahse enteh an tlawm hauh lo, Myanmar mipui te khi ngai teh do chan an zir Laifei leh Phawte nen. Hmua Hrepachin chuan February ni khat atanga vawiin thlenga Myanmar buai zual zel dan hi kan hai lo. Sipai tha chakna hmanga an mite tho, mi sang dawn an kah hlum piap piap laia zam duh lo, val rual mai ni lo, an hmeichhia, an nu leh pa leh an pi leh pu te chana an tan tlat zia khi tlawm an tum miah lo a nih khi. Mipui rorelna thlahlelin sipai tear gas leh tui phuhna leh silai do letin an hmanraw neih remchan ang ang Sairawkherh ngawt nen chen pawn sipai silai sipai silai ri fua fua karah chan an khawh zui ve zel a nih khi. Thui taka sawi tham ni si hi he hlaah hian tawi fel takin a rawn thai then mai a, sipai chakna hmanraw chi tinin bei mah se kan mihringpui Myanmar mipuite chu an tlawm ve duh hauh lo pawhin thlengin indo zir an ni ta ngawt alawm, phaw nen an la chang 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 a nih khi. A bak zawng hi chu beiseina, Pathian avang chauh a beiseina in min tlirpui ta a. Ka tih theih chhun tawngtai an tan ka hlan nang e, a rawn ti te te a. Chutah, Vanlal a au dawn e, a mite au thawm chuan chhanna hmu dawn e, leilal a tlawm dawn e. Bible thiam leh hrefiler emaw, history lam mithiam philosopher pawh ni rawh sek sek, an zir chianna a Pathian lama chang dotu an tlawm ka la hre ve ngai miah lo. Sipai tam tham tak an hneh rual lo anga langa tama chang thin pawh an tawngtaina ngaithla thintu Lalpa chuan a chhan chhuak thin a nih kha. Israel fate zinkawngah pawh khan kan hmuh a, kan hriat chian em kha. Myanmar rama kan unaute khian an lal nun rawnga an paih theih nan khian zam lovin an chang a, chang fan fan tura kan zaithiam chhuan bawr Vanlalsailova fuihna hla Chang Fan Fan Myanmar hi Hla nep a ni lo a, vawiin a mi tan mai ni lo, vawiin history a a la chan thlenga an la ngaihthlak turin chu mai bakah a la phuah thin te tan zir tham a la nih ngei ka beisei tlat a ni. Haw u, an ni kan mihringpui te khi sum leh pai emaw, buhfai leh dal bek emaw pawn tanpui thei lo mah ila, mitinin a kan theih leh kan neih tawngtaina hmangin tanpui ve ang u.